Tawngtai turin kan kal a, kan tawngtai leng a, Pathian kan beisei leng a, beisei chuan mi a ti mualpho ngai lo va, nizan chu ka inngaihtuah nasa hle a, ka natna chungchang te ka inngaihtuah a, ka rawngbawlna te ka inngaihtuah thin a, vanduai intihna ka nei a, vannei intihna kha ka nei bawk a, chutiang reng chuan ka nun kha a inbuk a, nizan chu ka mu mang mang lo ni, ka zun te an lo thi leh a, ka ti khan harsa hrawm em em a, khawsik tûah pawh khuasik a, na chhawkna ka ei a, hei ka lo chhuk thla a nia, chuan inah hian ah. Pa fapa thlarau thianghlim daih chiah kha kan kal khaw kan kal a, tawngtai turin kan tawngtai leh dawn a, YouTube lam lo thlir tu ten min lo thlir leh a ni tunah pawh tih kan hria a, kan lawm a, chuvang chuan malin kan awm lo a, kan zam lo Pathian thu kha kan chhiar leh anga Lalpan rem a tih dan ang zelin hun kan hmang leh dawn a ni. Le hmasa berin Pathian hmah ka inkhawm thei a tawngtai ni kun ang. Aw Lalpa, Zainah hian i hmangaihna min chantir leh a, i malsawmna tam tak min hmuhtir avain lawmthu ka rawn sawi a ni. Zainah Lalpa kan beisei leh kan nghah chu nang i ni a, tin Lalpa YouTube lo thlirtute an Lalpa hei i nangmah nena inpawl hona tha tak min neih tir leh a, kan lawm a, i thu kan sawi turte min tih nun sak la, mal min sawm sak leh la tiin i khuina kan dil a ni. Kan hnena Pathian awm chu rawn inpuang chhuak ngei ngei la, i thu chu thu tak a nih angin Lalpa Kan hnenah rawn lantir leh ang che tih ni khawiahna kan dil a, keimahni kan hun te i kut ropui a hlan chuan kan Lalpa Isu Krista min rawn dil e. Amen. Umm. Pathian thu thianghlim kan chhir ange Psalm 57 na Psalm number 57 na chang khat reng ka chhir anga a remchan lai kan tawp mai dawn nia. YouTube lam lo thlir tu te kha Bible te kha lo inchhawp leh ila lo inkeu leh ila a tha ange. Pathian thu thianghlim lo ngaithlang tanpui dilna tih a ni a, thupuiah kan hmang nghal bawk dawn a ni. Aw Pathian, mi khawngaih, mi khawngaih rawh, mi khawngaih rawh, ka nunna hi nangmah, nangmah chuan a, a, a tlu lut si a, a ni, i thla hnuaiah chuan ka, i thla hnuai chu ka chuh ang, vanduaina te hi, ka vanduaina te hi a kian hma loh chuan tih thleng ni sela, kan Bible chang chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Zainain ka ngaihtuah ber chu ka tawngtai hla a nia, Aw Pathian mi khawngaih rawh, mi khawngaih rawh, ka nun hi nangmah chuan, nangmah chuan a tlu lut si a, a ni, i thla hnuai, i thla hnuai chu ka chuang, vanduaina te hian min kiansan hma loh chuan. Hei tha ka ti hle mai a, vanduaina han tih hian harsatna leh mangana tam tak a thleng thei a ni. Keipawh ka nat chhungin ka vanduai ka inti thin a, vanduai intian te harsatna te ka tawk bik riau a hriatna ka nei thin. Mahse Lalpa thla hnuai ka chuh a, a thla zar hnuai ka awm hian ka thla muang thin a ni. Zainah pawh hian YouTube la lo ngaithla tute ka chah duh chu chu hei hi a ni. Aw Pathian mi khawngaih rawh, mi khawngaih rawh ti ngawih ngawih tur hi kan nia. Kan ram hian ka sawi fo ang khan chhantu a ngai a, khawvel hian khawngaih, Pathian khawngaihna dawn hi a mamawh hle a ni. Lalpa khawngaihna lo hi chu dawn tur nang leh kei hian kan nei lo va, rangkachak leh tangka sang tam tak kan nei lo va, in leh lo tha neih ringawt te, motor changkang neih ringawt te hi a awmzia tunah chuan a nei lo a ni. Ka ngaihtuah thin a, tunah ram dang atangin an lo haw a, kan unau te an lo haw ruih ruih a, hla Bible hla thu kan en chu mi ram chu engtin nge Lalpa hla kan sak thei ang, mahni ram ngeiah an pianna ram ngei chungain an rawn kir mek a ni. Chutiang chuan keini Lalpa ringtute pawhin kan pianna, kan chhuahna, kan bul thut, kan innghahna Pathian hnena kan kir hi a ngai hle in ka hria a, he hri hian min tibuai hle a. He hri hian sikul a tan thei lo va, zirlai an zirlai an chhunzawm thei lo va, helai kan hospital ah ngei pawh kan naute training lai tam tak chu an haw a, tunah hian kan hospital ah training an awm lo a, an haw a, an zirna hun chhung a bak a A bahlah hle in ka hria a, chutiang bawk chuan sikul lam te, biakinn inkhawm Pathian fak zai pawh kan rel thei ta lo a ni. He hri hian min kiansan lo va, ram ropui te lu a hai a, mitin lu a hai a, mi hausa a hausakna a chuang thei lo va, mi rethei pawn a retheihna a chuang thei bawk lo va, lockdown a nia, min lock miah mai ni. Hetiang em em min lock thlu chiang hi chu a awm lo ang tiru. Chuvangin Zainah hian Lalpa khawngaih hi nang hian kan va ngai tak em? Lalpa khawngaih hi kan va ngai tak em? Min tanpuitu lo chhuah hun hi a va nghahhlelh awm tawh tak em? Zainah hian Lalpa ah chauh chuan tlu tang u. Vanduai ten a kian ma lo chuan he hri kiang mah se, vanduaina lo thleng dawn chu i hma. Chumi a kian hma loh chuan a ti a, Sam ziaktu hian Lalpa thlahnuai awm reng hi a duh a, a kut phah ropui chhung a awm a, him taka awm veng veng hi a duh hle a ni tih hi a chiang hlein ka hria. Tunah pawh beisei takin Lalpa chu kan ko leh ang a, Aw Pathian mi khungaih rawh, mi khungaih rawh tih hi nang leh ke sawi tur leh kan tawngka atanga lo chhuak tur chu a ni chiang hle in ka hria a ni. Lalpa lo hi chu inngahna awm lo va, veinah thil mak deuh mai ka tung a, ah mite tan chuan engmah lo mai a ni maithei a, ka thianpa bulah chuan ka thianpa a in top up min lo thun sak a, internet pek zaruk leh tih man chu hian pawisa pek kan tum a, a ngai reng reng lo a ti a, ka lawm khawp mai a, thil ho hle a lang kha ka tan chuan a hlu hle a ni. Chutiang bawkin veinah ka rawngbawlpui Upensi nen ka inhmu hlauh mai a, a lo kal a, kan hospital ah thisen an rawn pe a, a ropui ka ti a, ka rawngbawlpui khawiah pawh ka kalna apiang a zai tura ka sawm thin, phur taka min telpui thin a ni a, ka u ve ngawih ngawih a ni a, ka inhmu a, a lawmawm hlein ka hre hmel hlim takin min bih a, thisen an pe te kha kan zawt a, enge i lo tih dawn tiin kan zawt a. A thisen pek hi kan rilru a lang tlat a, a ti a, a ropui ka ti hle mai. Kan rilru a lang tlat hi kan tih hian a tha a, amah chu rilru a sual a lan tlat a tih hi chu a tha lo a ni. Chhia leh thai kan kan thliar hrang thiam tur a ni a, kan nunna hi kan nunna hi nangmah ka enge Bible chuan a lo sawi a, mi khawngaih rawh, ka nunna hi nangmah chuan nangmah chuan a tlu lut a tlu lut si a. Lalpa, kan nunna hi Lalpa a tluk luh chuan thil tha kan ti thin. Mahse, Zubawi a tluk luh chuan thil sual a ni. Thil tha leh sual hi thliar hrang thiam a pawimawh a, van duain te a lo thleng thin a, thihna ten kan inchhung te a lo thleng thin a. Keipawh he damdawiina ka awm chhung hian ka pi in min boral san a, Kum fe kum rei tak ka ka in min boral san a, ka uin min boral san bawk a, chutiang chuan van duai mian min kian san lo mahse Lalpa chu ka ring zel tho, Zainain keimah ngei pawh khawih ka ni a, ka kal thei ka che thei lo kum rei tak ka awp sawp tawh a, chutiang chuan harsatna zung thei bawk si lo zun siak reng ngai a hrawm em em. Phinga lungte awm, chutiang reng reng khawsikin min bawm. Aw vanduaina hi ka thian a maw tih mai tur hian, vanduaina zawng zawngin ka ta maw tih tur khawp hian a lo lut ruih ruih mai ni ber hian ka hre thin. Mahse chuti chung pawh chuan Lalpa ang chhung chu ka bel tlat a, a kut phah ropui chu ka inhum lut tlat a, hei hian min ti chak thar leh thin a ni. Nang pawh unau. I vanduaina a lo thleng i vui mai thei, vui mai suh. Mi fel zawpa kha kan ngaihtuah ngai em? A fel khawchhak fah chuan amah anga Pathian ṭih mi leh mi fel an awm lo tih kha a nia. Turu. A fate an thi a, a lawi te a ran a lawi te kan ti a, ka sawi sual, a ran te, a chhiahhlawh te, a bawinu te, a bawipa te pawh an niang, sebawng te pawh an niang, chung zawng zawng chu kaldai ho chuan an that vek a, bawi pakhat chauh kha a pu bulah chanchin hrilh turin a chhuak thei a ni tih kan hriat ru. Chumi hnuah chuan a fate a fa u ber inah intihhlim a, chaw a nei khawm laiin Van atang thlipui a lo tleh a, chu in chu a rawn nam a, a chim ta a, delh hlum ta vek mai a ni. Setana thlipui a ni kha, thlipui kha. Chutah chuan a bawi bawk chu pakhat chauh chu hrilh tuin a kal leh a, chutah chuan Zawpa thinlung tur khan ngaihtuah teh. A na hle ang turu, a rin Pathian ngei a malsawm a pek chu darkar rei lo te kum pawh lo Reilo te ah chuan chhiatna na men lo chuan a bawm ta a. Chutah chuan Jopa chu a rilru pawh a hah ve ang. Mahse, Lalpan pe a Lalpan a leh ta. Thu suai a sawi lo a ni turu. Chutah Jopa chu amah ngei chu panchhin a bawm khat leh a. Mahse, a inhiahna tur tak ngial pawh bel pei an ti a, ah engtia kan sawi ang ah lei ah hemi keh them ah hei eng nge ah thil keh them nawi a ni ang chu ah khatiang ah Mizo tawng upa tak chuan han sawi ila ve ti ve khang lang ila Mizo tawng upa chuan ah bel pei an tih kha ah hemi ah. Thui tui thawl ang deuh a entir na nih chu a keh them khatiang a inhiat ang kha a ni mai a, Bible ah chuan chutiang chuan a inziak chuang lo va. Chutiang khawp chuan a inhiahna tur pawh nen chung tiang te chuan a inhiat ta. Mahse, chutah chuan a nupui chu engte tih tak le? A ngai rengin mi i awm dawn, i Pathian hi sawi chhiah la thi mai rawh. Tah chuan Jopa chuan engtinge chhan kha le? Thil tha kan hmu a, thil tha lo pawh kan hmu lo angem ni? Lalpan a pe Lalpan leh ta, Lalpa chu fam rawh se a ti tlat mai ni. Nang hi hmeichhia in tawng i tawng a nih hi a ti a ni. Chuvang chuan Jopa kha ka harsatna kha a tawk chung pawh khan Pathian ah chuan a tlu lut tlat a, Pathian ang chhung chu a bel tlat a, chutah chuan lawm a hnuah Lalpan malsawmna a vur lai a ni. Chutiang chuan Setana hian min khawih chhiat leh kan rilru tina thei tur khian keimahni lo kan fate maw keimahni ngei pawh a ni thei, kan thil neih that ber pawh a ni thei a, kan rotlap tha ber pawh a ni thei. Chu chu a khawih chhe fo thin a, Pathian kan sawi chhe nge sawi chhe lo tiin chutah chuan fiahna a ni fo thin. Tunah pawhin fiahna tam tak paltlang tur kan nei. Kan ram leh hnam hian fiah kan tawk mek a, i rinna kha khawiah nge awm? He corona virus avang hian i rinna a der thawng dawn em ni? Ni suh e, i rinna chu lo chak zual zel rawh se. Kan mah intlan siam chel takin i tlan ang u, hnehtu ni turin i kal ang u, i do ang u, ral do turin i inbuah seng u. He corona virus hian kan thinlung timang ang suh se. Pathian awm a ni. Pathian awm min pui turin engah mah mang ang su titu kan nei a, va Pathian dang te an nei lo. A hei kut ke neih ngah deuh Pathian te an awm a, heng te pawh hian maw an tawng thei lo a, an hnar in rim an hre thei hek lo a, an kein an kal thei lo va, chung mah pawh an thing thi a nih si chuan nang leh kei Pathian nung betu tih zam tur kan lo Lalpa kut hnuaiah an tlut ang u. Aw Pathian, mi khawngaih rawh, aw mi khawngaih rawh ti chung zelin haw u, i tawngtai ang u, tawngtai i bang lo ti ang. Zainah pawh kan tlem hle a ni, helai lo tawngtai tur kal te hi. Mahse kan zam lo hle mai, a chhan chu kan lam atang an tam em a ni. Lalpa vantirhkoh ten Min thutpui a, min telpui a, kan zam dawn lo, kan kal zel dawn a ni. Kan hma bak tih tur hlen zel tura kan ko a Lalpan a nghat hi hlen turin kan ti zel dawn a ni. Lal Isua chauh hi innghah nan i hmang ang. Dawngte a fel vang em em a thusawi a ni lo. Ropui duh vanga YouTube channel hi buatsaih ka ni lo. Lalpa ka chunga a thatna hi miten hmu sela, keini meuh engmah lo che thei lo pawh Lalpa kan fak a nih chuan nang phei chu kut leh ke kim phei chu fak tur i nih zia hi i inhre chiang hle ka ring. Ka fel leh ka that lar duh vang an lo. Lalpa ka rawngbawlna he ka thusawi atang te, he Bible chang ka chhiar atang te leh Pathian thu tawi te, famkim lo te ka tih rik te hi hlawkpui nan in lo hman a, Lalpa in lo hmuh ve theih tak mial lah tiin ka buatsaih zawk a ni. Lar tum vang hrim hrim te, sum hmuh tum vang hrim hrim tea buatsaih kan lo ka duh ber chu thlarau bo mantu a awm hi nih ka duh zawk a ni. Lar leh ropui ka kherh lo a nia. Lalpa hi ka tan a ropui a, Lalpa ka nei a, chu ka Pathian ka nei chu nei ve ula, ka hlimna ang thuruk te nei ve ula, ka dawn ang te dawng ula, ka tiangin teima tak hian tawngtain ti ve ula tih ka duh vangin he hun leh channel te hi Lalpa a lo ropui leh zual zawk nan tiin kan buatsaih ve a ni a. Mi tam tak te chuan sum a duh aniang te pawh min ti maithei a ni lo. Ka dih chhan tak chu Lalpa hi a tha a ni tih hi he ka awm hun atang hian miten lo hre ve se tih ka duh a, zau taka Lalpa rawngbawlna neih duh vangin he thil hi buatsaih leh ti ka ni tih kha min hriatsak turin a lo thlirtute pawh kha ka sawm chu a. Tin, nasa taka min lo thlirsak a, ka nun atanga zir tur in hmuh te, engkim mai in hmuh te, in van neih zia tih Inhre chhuak a inhmu chhuak ula tih ka duh hle a ni. Min tawngtai pui fo tur pawhin ka unau puite Zoram dung leh vang leh foreign thleng thleng te pawhin min lo en a, min lo thlir thin a tih ka hria a. USA te, Singapore atang te leh hmun hrang hrang Spain a te, UK awm te min lo thlir thin tih ka hria a. Inchungah khan ka lawm em em a ni. Kan ram tan hian tawngtai ve thei in nei a, khawvel tan in tawngtai thei missionary ram chhuah ram pawn tang ten Tin, missionary hmun hrang hranga foreign a awm te min lo thlir thin tih ka hria a, ka lawm em em bawk a ni. Chuvangin zainah hian kan thawk kho a ni tih hriain in tawngtai pui nang pui tawn ang u. Khawiah pawh mila in tawngtai pui tawn zel ang u. Kan hneh ngei ang Lalpa mi khawngaih rawh mi khawngaih rawh ti chung zelin Lalpa iauin tanpui i dil zel ang u. A diltu chu a ti thlawn ngai lo ve. Kan hnenah Lalpa khawngaihna lo awm theuh rawh se. Bible chan kan chhiar tak te kan thusawi te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Tawngtai lawk ang. Aw Lalpa, i thu tawi te kan tih rik tak te mal min sawm sak la, a famkim lo hle ang. Mahse nang chu engkim chunga ti famkim te thu neitu i nih zia lo lantir leh la. Lalpa, he channel hi Lalpa, ka ropuina tura buatsaih kan lo a, i hming a lo ropui zual zawk nan ni a, min hman sak la, min tih nun sak la tiin i khawngaihna ka rawn dil zawk e. Nangma ta a ni a, Lalpa, i thuang zelin min tih nun sak la, a lo thlirtute lo ngaithlatuten hlawkpuina kan neih theihna turin mal min sawmsak turin kan Lalpa Isua Krista hming rawn dil le. Amen.